Awle, Mabiak a thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Pasal tha te thlan tlang, bung 33 na, ziaktu LLP a rokhung. Zathawma a han tlan kual thuak thuak chu thim zingah a nih tawh avangin ral ho tan chuan hmuh a harsa tawh hle mai a. Zathawma hian a tlanna lama piangah a chem chu a khawng ri bal mai thin a. Reilo teah val upa au chhianga ngei chuan kawmkar atang chuan a lo au sap a. Zathawma pawh val upa awmna a vah luh vat hnuah Lal in veng tur mi panga tir tur chuan a han ti a. An vela lo tawm Sihmual tlangval panga chu an khawh chhuak zui nghal a. An zingah chuan an khaw pasal tha pakhat a tel bawk a ni. Chutah, thawm dim takin bawk tuala rawt angin hmun hrang hrangah an han invah pawh kual leh te te a. An thu inhrilh angin hmar lam vengah an zahin an tawlh liam thla ta a ni. Hetia hmar lam venga an inbawkkhawm leh lai hian Lalnguara te chhungkua pawh kim takin an pasal tha leh a kawi te chuan an rawn hruai thleng a. Heta chinah hi chuan Khaile tunah zawng chet lak a awlsam ta deuh dawn e. Amaherawh chu kan mite phuar khawng tlat chunga an la tawmpui te khian kan hriam an la tawk thei a. Kan heti si avang hian pasal tha mit leh beng tha bik te chu inthlan chhuah kan ngai e tiin pasal tha bawk tuala chuan rawtna a han siam a. Rang takin mi 40 vel chu an han inthlang chhuak a. Zathawma pawh a hma tawngah a thawk chho leh ta. Zathawma hian an hotu pakhat la dam tlat chuan an kawi te chu a thunun thiam riau tih a hria a. He mihring hi khawi in berah nge a tawm tih chu a fiah a zawn hmuh a ngai tih chiah a ngaihtuah tawh a ni. Chak takin Val Upa leh Bawktuala te, Tlangbuka leh Ralluna te, Zakhupa leh Kapchawla te pawh chuan an zui nghal thuai a. An hnungah chuan an kawi rual an thlan chhuah te pawh chu an thawk zui ve nghal a. Pasaltha, Sihmual khawmi Kawlsa ta erawh an kawi dangte nen mipuite leh an lalte veng turin an hnutchhiah thung a. Anni hi Hmarkhawh veng daipawn lamah mipuite leh lalte chhungkua chu kawi chhuak nghal turin an chah bawk a ni. Zathawma chuan Lalmual lai tak zawka Lalmual kil in pakhat chu a han sawi nghek a. A thapuia khauh ang bawkin in lian tak meuh pawh hi a pum nghin luih thei hial a ni. A beisei ang ngeiin an tawmna insawitu chu a awmna lai zawngin chhuat awng leh bang karah te chuan an rawn bih ta chiah reng a. Chu veleh Zathawma chem pawh chu a thlawk tle nghal zawk zawk a. An zinga pakhat bang chhak lama rawn bih tupa phei chu a bang vai tlang hian a hmai a hlawi tel hneh bawk nge ni. Chhuatpui lamah a lum lut hlawl a. Chhuat awng rawn bihtu pakhat pawh Zathawma chem vai hian chhuat vai tlangin a lu bawr chu a vai tel chho thawt a. Inchhung lama an na tuar thinrim chuan an mihren sih mual khawpa chu an sawi sa zui nghal a. Mahse thah tuma an beih rawn lai hian Zathawma chu a rawn zuang lut ta si. Zathawma hian a sah fuh pakhat thal reng tawh bak a lo la che thei mi pathum te chu a sam hian a sam thawt thawt a. Pahnih lu a tlak tawp tawp laiin pakhat chu luh ka pui lamah zuan chhuah tumin a petek phei rang hle a. Mahse, Zathawma tuan zawng a lo rang deuh nge ni? Zathawma chuan a sam zialah ṭham lawpin han phih let nghek pah chuan a darah chuan an sah sak nghek mai a. An mi man pa pawh an phuarna chu a zai chat nghal sawk sawk a. Hmar khawh vengah liam rang rawh khai tia a chah hnuah pawn lamah chuan a zuan chhuahsan leh ta a. Heti lai hian in hrang hranga tawmte luhkhungtu, an lam tangte leh ral hote inbei thawm chu a ri thung pawp pawp a reng a. A karah an na tuar rak thawm pawh chu in tinah hriat tur a awm hial mai. Zathawm a thawk phei leh ta hian a mizawn pasal tha la dam awmna lah a la mal man thei si lo nen. In pakhat chu a han luh khung leh a. Mahse, he inah hian tumah an lo awm lo nge ni, a lo reh duk a. Amaherawh chu, a han tlan chhuak leh chiah chu feipui hian a rawn um zui ta tlat mai. A kawng vei lama rawn khawh thawi thi lum ta pap hi Zathawm atan pawh fimkhur a ngai ta riau mai le. Zathawm a rawn thawi thi thawt tu fei chuan luhkapui ban chu a fuh bur vuah a. Zathawma inher hian che buai lo takin a remhriatna chu a hmang zui leh nghal chat a. Tum sawm aia tam a chem a han vai zui ta nghek nghek ah hian he mualkil in bangpui hma lam leh sumhmun bang te hi a vai darh vek hman a. Inchhung lam lang eng ta ruai hnuai a tu emaw phe kual thuak thuak lai chu a hmu chiang thei ta. He pa hian rum nghut chungin khumpui ril lama pan rang hle a. Mahse Zathawma duk phei ta hian chhuat te chu a pal khawk phei ur ur a. Chu pa che buai khumpui hnuaia bawk lut rawk rawk pawh chu a put chhuak hman ngang lo va ni. Chhuat khawk awng phei vek tawh hnuai lama zuang chhuak Zathawma chuan a ke rekah man hmanin hnuai lamah chuan a phih dawk thla zawk a. In hnuai lei chara a han phih chhuak ta hi he pa hlau thla bar hi a rak nasa kher a mai. Leh pawh tih hmain Zathawma hian a sat thum nghal pawp pawp a. He pa hian tum khat mah a chem pawh a lek khawng hman ve der lo va ni e. Fuke darh nuaih khawp a sa chan tak a chantu Zathawma tho chhuak chu a han rum zui nghat nghat a. Zathawma hliam tuar kawlh lutuk tawh hian pawisak neih lohna thinlung pawh a pu thei hialin a hriat ta. Rang takin Lalmual lamah chuan a khawh chhuak nghal a. Lalmual laia a ding kun dah chuan ral ho a chona thurum tak tak chu a aupui ta nghek nghek mai le. Khawzing, nang kha, Zathawma hmachhawn tur hian i rawn thawk ngam lo va ni maw? Tualah ka nghak che tih hi hria la. I ngam tak leh hmun leh hmunah ril inphawrh sak siah siah ila a ni mai alawm le, tiin a han au ngheng ngheng a. Mahse, in tam tak chhunga inbeih buaina thawm leh na tuara karah amah chotu awm hi tumah an awm thei si lo va. A tawpah zawng, a chhak lawka in pakhat thawm a rawn chhuah ve miah lohna lam chu chian tumin a pan leh ta nge nge a. He in hi in lian tak leh mual ep taka ding a ni a. A tual zawl zau laia a luh thlen lai hian inchhung lam atang chuan thal fang pathum lai mai hi a rawn thlawk chhuak rual ta thawt mai. Mahse Zathawma tlan laklawh chuan remhre zetin chu inchung lam hawlh pela thingzar ro an tun chu a pan zui vat a. Rang taka thingzar rova a han tlan lawn ta hian inchung pawh a kai rang hle mai. Zathawma chuan chu inchung chu a rek pawp rang hle a. Inchhung lama a zuang lut thla ta chu na tuar tle thawm karah a thum zui pawp pawp a. Helaia lo tawm zinga pakhat erawh a rawn khawh chhuak hman hlauh a. Mahse a hnungah Zathawma chu a rawn thleng zui nghal a ni mai. He mihring hian tuala a rawn tlan chhuak leh lam erawh a lo leh chan hman a lo ni a. Ring taka han auin, Kha rawh, keimah vangtlang pasal tha, ral lusawm khai pa ka ni ngai e. Ka chungah leng reng la awm lo. Ka hma ding ngam chu an lu ka la thin ngai e, tiin a au nghal tuar tuar a. A tum ang chiahin Zathawm a rawn thawk chhuak leh rum dut dut lai hi a lo khawh zui ta nghek a. Hetih hunah chiah hian in hrang hranga tawmte leh anmahni luhkhungtu val upa au chhinga leh an kawite pawh chuan ral hote chu pawn lamah rawn um chhuakin tualah chuan an insat rak chuah chuah. Zathawma pawhin amah khawhtu awmna lai Lalmual sir chhak lam chu van var thlar engah chuan a tum zawn zui chat a. Mahse, he mihring Zabuka hian mipa taka lo nghak ta mai lo chuan an tlawm mek a ni tih hriain chhimlawi veng lamah a tlan liam san luah luah. Zathawma pawhin mual daih chhung chu um a tum nge ni, a hnungah chuan a khawh chak chho hle mai. Zathawma leh Zabuka te in um khu chho luih luih hi. An thiante hnehna chang mek te hian an lo hmu deuh ruai hlawm a. Bawktuala pawhin Zathawma te pahnih chu a um zui ve leh nghal a. Zathawma chuan Zabuka hi a fing riau tih hriain a khat tawkin kawmkarah te a tlan lut zauh zauh thin a. Mahse, khaw lian tak ni ta lo chu Zabukan tum khat rawn leh hawi chunga a rawn sai leh hnu hian Buka hi chhim dai vawk kawng tum karah a tlan lut hman ta tlat mai. Zathawma lah a luh leh zauhna kawm kar atanga a rawn thawk chhuak leh ta chu tumpang chal kawlh lutuk ang mai hi a ni tawh a. Zabukan dai hnai vawk kawng tum tlangsam karah a lo chang zui hi a rawn hmu leh hman tho tlat a ni. Zabuka rawn dak chhuak chiah chu a thum ta pawp mai a. Zathawma hian a tawmna tlangsam buk chawpa a rawn tum ta chu a awp chiang kher a mai. Mahse, pasal tha tuar chhel tih takah a thlang ko lamah Zabuka hi a lum thla hram a. Amaherawh chu Zathawma rawn zuang liam thla leh hian a rawn keuh thal zui leh thuai a. Zathawma hian hriam lah a thawh duh tawh der lo va. Zabuka hian a tum nghek na lamah khan a hriam te a thlavin a sahimna ngaihtuah mai loh chu hriam dap lehna hman lah a nei tawh bik lo. Zabuka lah hian Zathawman a tum nghek na lamah khan a hriam te thlavin a sahimna ngaihtuah mai loh chu hriam han dap lehna hman lah a nei tawh bik lo. Zabuka chu a tlakna dai hmun kawr te atang chuan hnang ul ul chungin a rawn vak chhuak thaw huam huam a. Zathawma lahin kawr kamah ding kun nghat chungin a lo nghak ran hi a lo ni. Zathawma chuan a kawnga a lak nawlh hnuah a han bin leh thuai a. Zabuka tla thla leh na tuar chu a ṭe chuai ngawih mai. Zathawma chuan, A khai a, pasal tha ve meuh te chuan kut lawnga innuai lah i ngam turah ka ngai asin le, tih leh rawn zuan a rual leh a. In pakhat hnuai awih zetah chuan an lum lut ta a. Thlang lama an in leh thal thla zui zak zak chu dai hmun tuikhurah chuan an tla per chhuai a. Zabuka tal buan buan pawh chu a huh zawr ta bawk nen. A talpit dawn hian a inhria. Mahse, Zathawma chuan a tukhum samah a la rawn tha hman leh tlat mai. Zabuka erawhin a bul maia mau bung tawng chen ai mah sei chu a dap fuh rualin a han inlet hram a. A zangthal zawnga a inleh hnu hian mau bul chang lam bung chu rawn lek uaiin Zathawma chu tum khat zawng a vaw ve hman hram e tih bak chu. Zathawma hian a mau bung kenna kut chu a hmer bet zui hmak a. Rang takin a awrah chuan a rawn sawk leh nghek mai a. A duh thalin tuikhur kuang hruala nu hovin insuk sawp fai nana an hman lungpuia a lu a han tauh sak zui meuh zawng a rapthlak thei hial mai. Zabuka thluak per chuai chuan Zathawma hmai leh a awm te chu a per lum sung sung a. Zathawma thin thawk tawh hian tum sawm aia tam a lu hi a sawh tak ah zawng Zabuka lu hi hmuh tlak a awm lo a ni. Bawktualan, Ka nau, a tawk e, a tawk e. Kha, A zal reng tawh a. Pasal tha dik tak chuan ruang zal tawh mai zawng i sawi sak ngai lah ka hre ngai hauh lo ve, tia a rawn chelh takah chuan Zathawma pawh a harh chhuak ta hram a. Zathawma thinrim la thaw huam huam chuan Zabuka ruang let reng chu a han thlek leh zauh a. A rawn din chhuah rual chuan kan thiante chuan hnehna hla do an cham thei tawh ang chu maw? a han ti sap a. Pasal tha bawk tuala chuan a darah rawn vuan chatin, Sihmual khua chu humhim a ni ta e ka nau. Ral ho chu an tlu fai vek a. Amaherawh chu, Khawzinga leh pasal tha pahnihte hmel chu khawiah tumahin kan hmu ta lo riau a ni, a han ti a. Zathawma chuan a lu a han thing nawk a. Khawzinga hian hetia a himna lam zel bel a, midangte kuta rul kua a zen thiam riau hi a sosan phah leh hle mai. Zabuka lu keh sawm nul tawh chu a han la a, khawchhung lamah chuan chak takin an let leh ta a ni. Lalmualah chuan an han intawk khawm a. Tun tum inbeihna danglam takah hian an zinga pahnih an thi ve leh a. Hliam tuar mi panga vel an awm thung a. Ral ho erawh an that fai ti tih thei hial a ni. Mi pathum erawh a nung chungin an man a. Zan rei tawh mah ni sela, mipuite pawh khuaah an ko haw leh ta vek a. Mahse, a hma lama an lo luh khungnaah khan khaw mipa ho leh nu naute erawh an lo that nual hman a. Heti karah khaw in pakhat mah kang lova a him vek hi a lawmawm em em thung a ni. Lalngura pawh a mittui a tla hial a. Lalngura chuan, Tlangsir pasal tha Zathawma chu ka mit ngeiin ka hmu ve ta. Ani chuan ka inchhungah ngei mualpho taka ka thi tur min chhan him a, ka nupui fanau te lah a kutah an him e tiin a lawmzia chu a sawi ning thei lo. Zan rei tawh mah ni sela, mipui lawm chu Lalmualah chuan an tlim hmur a. Mipuite hian Zathawma mawlh chu an lawmin an sep kang leh nawlh nawlh mai thin a. Hemi zan la la hian an khaw mi thi ta te ruang pawh chu an zawng hmu nghal vek a. An mi tang pathum te pawh a tuk lama dawp chhuah vek tumin Laltualah chuan an thlung ran hlawm a. Mipui thinrim chuan chil hlum an chakin an au leh ruih ruih mai thin a. Mahse pasal tha te chuan, Zah ngai u, zah ngai u. An kam lak lah kan nghah a la ngai a. Chumi hnu lamah zawng, Lal hnenah in kut a pek in dil thei tawh ang tiin an dang hram hram a. Hemi zan hian mipuite hi an tlai var thak a. A tuk zing takah an mite ruang chu phumin ral hote chetna pawh chu an thian fai nghal vek a. Tu thuan bar kham lamah chuan ral lu an lam zui leh a. He ral lu lamna ah hian Lusei khaw dang a thleng ngai miah lo. Khaw dang pasal tha Zathawman ral lu lam pasal tha te hma a hruai nghe nghe a ni. Lalngur Zaliana hian mi huaisen te hi nopui a hlan deuh vek a. Zathawma phei chu chawimawina nopui bakah a lal fei roh ber a hlan a ni. Tlai lamah ral lu te chu tlak lamah an vui a. Sa lama an lu an khai hnuah lal inah an mi tang te chu an dawp tan ta a. Lalngur Zaliana'n a dawpna thu a fin ang bawkin mi tang pathum te chuan thuruk an sawi hawng tan ta chiah a. An zinga an hmuipui pu Chawngthing khawval upa Kapdula thusawi chuan pasal tha te beng a verh kher a mai. Kapdula chuan ri duk hian Lalpa chu a en kur a. He thurawt hian kan lal leh a pasal tha te ropuina hi a chawi ber turah kan ngai a. Chhim bialah kan lal pawh lal lian ber a ni zui tawh ang. Pasal tha khaw zinga te unau thum pawh chawimawina famkim hlan an ni ang a. Anni unau thum hian kan lal fanu te chu chhungpui nu atan an lawi vek dawn a ni. Chu kan lal ruahmanna erawh in pasal tha Zathawma hian a lehkhalh ta zel si a. Kan chutih karah khaw zinga te unau lah Zathawma kutah an thi ta mai bawk si. Kan lal chuan khaw zinga hnenah thutiam a la ta tho va. Chu an thutiam hlen nan chuan he pasal tha Zathawma lu hi kan lal bangpuiah tar ngei tur tih chu a ni ta a ni, a han ti leh a. A thusawi lo ngaithla uluk zet tute zingah thinrim lo an awm lo va. Zathawma erawh kil khatah a lo nui deuh sak thung a. Chutah Kapdula vek chuan, Khaw zingah hian Zathawma hi a la bih ruksan zelna chhan pawh a sawi fai leng a. Khaw zingah hian tum dan fel tak neiin a kawite zinga a khauh zualte hnenah Zathawma chu hmachhawn hmasa turin a chah a. An nin an bi tum chauh hnu lamah amah ngeiin hmachhawn zui chu a tum ber a ni a. Chu hun erawh a la thleng mai thei si lo hian tunah pawh helai hi a liamsan tir leh ta rih tih pawh chu a sawi leh ta a. Chhim leh khawthlang bial inbeihna in a vawr tawp a hlen ta a. He inbeihna ropui tak hian Sihmual khuaah hmawr a bawk ta a ni. Chhim pasal tha hming koh zingah khaw zinga chiah dam khaw chhuak a ni ta a. Heti hian a ram bial anga indonaah pasaltha nei tlem zawk khua khawthlang pasaltha te chu hnehtu nihna hauhtu an ni ta. Khaw zinga lah in a tum hlen nual mah se, a hming hliau khuh theitu tur ber Zathawma lu a la thei ta lo va. Khaw zinga hian khawthlang hial lut nawn ngat mah se, Sihmual atang hian a tlan let leh ta a ni. Sihmual atangin khaw hrang hrang pasal tha te hian mahni khua theuh panin an hawng ta phawt a. An thutiam lawk angin an khua theuhah milu an lam thawm chu a ropui tak zet mai. Reilo teah lal panga te hian ralpui phiarin chhimbialah luh leh dan an dap leh a. Mahse an thawh chhuah hma chiah ni tam lovah chhim lal pathum leh an kawi te chu tlang sirah an rawn kai a. Anni hian kawi rual pawh an rawn nei a, an thu erawh tlawm thu a ni ta thung. Sesi khawlal ngur dala leh Saikulh khawlal Darmana te, Zawlvawng khawlal Khawluta te chuan Lalpuithanga hmaah tlawm thu sawiin inremna sa ui tan an duh thu an sawi nghal a. He an thu rawn ken hi Chhim Lalte huikhawmtu Lalphungthanga thuchah a nih thu pawh an sawi uar hle mai. Lalpuithanga erawhin Ama thu a engmah a tih dawn loh thuin a lo chhang ngat a. An hnenah chuan, Inrem in duh tak tak zawngin ka thu khat vuakpui lal pali te chu ka khuaah an rawn kai hun in nghak tur a niang. Ka khuaah hian in lo cham khawmuang ang a. Anni an lo thlen kimah thu kan vaw rual zawk mai tur a niang, a lo ti hmak a. Lal pathum te pawh chuan an thu a kal thatna tur a nih zawngin tiin lal dangte an koh chhung chu cham an inhuam thu chuan an chhang a. An tiam angin a tuk lamah lam kal an thawk chhuak nghal a. Partei pa hovin lal pali lai an rawn kai hun hi chhim lal pathumin tlangsir an rawn kai atanga ni thumnaah a ni a. Hemi zana inremna thu lak ho tuma an han inkawm erawh thlang lam lal te chu hnehtu chanchang an nihna a lang viau thung a ni. Lal Ngur Zaliana chu an zinga u ber tiin khawthlang lal te chuan an thupui ber la kaitu ah an hmang a. Chhim lam lal ten Sesih Lal Ngur Dala an hma theh ve thung a. Partei pa Lalngur Zaliana hi pa tha a nih ang bawkin buaina hawmi a ni a. Buaina a hnuh luh a nih tawh chinah erawh mipa tak a thurum lam hlir la kai ngat duh mi, mipa tak leh rorum zet hi a ni thung. Lalngur Zaliana rawn ding chhuak chuan a lal feipui chu a lek run mai a. Zathawma pawhin a pu zawn hual lal ropui che vel chu a lo nuih ve sak sak mai a. Lalngur Zaliana chuan chhim lalte leh an kawite chu a han thlek nghut a. A vai bel pet kawhin a han pak zui leh luai luai a. A aw thu pawr chhur mai chu a han thian khuk a. Chutah, Khaile, hei chena thui remna thu lak kai duh a rawn thleng in ni a. Kan heti takah zawng In lakah thu tha lo lak kai ṭal lah a lu sei hnam zia lo de vek an ti teh ang. Amaherawh chu, hei, thu mum chai ho tumin zan rei lam kan kai ta hial a. He kan thu khel hi keiin thlunzawm ka han tum dawn a ni. He buainaah hian a tirah pawi tawk hmasatu lah kan awm a, tiin chhim pasal tha te chu a han melh rum sauh a. Chutah, a vai bel a han pak leh tual hnu chuan, engvanga khaw hrang hrangah pawi khawih hmasatu ni ta mai nge an nih lah tunah chuan a lang ta e. Pi pu te hun ata tawh inrun, indona leh rawl rala inchetchilhna hun hi a lo thleng ta fo ngai a. Amaherawh chu, naupang chumchiap thleng thlenga an lu lak tuma inthahsak ngawt ching khua kan hre ngai lo ve. Chu a chhapah Buaina la kai hmasa ber tute khua lah Thlangbial khawi khua te mah hian an pawi kan tawh hmasak kan hre lo va. Kan chu tih laiin kan khaw naupang chumchiap mai mai te dai vak hial ru bovin tam lakah an lu in la hmasa a ni. Khatianga chetna tha lo tak khan inremna sa ui lai leh lai a tan mai theih tur lah thil harsa takah a chantir zo tawh a. Kha chetna rawng rah tak tak te kha zawng a rul tur bik chu in awm a ni, a han ti ta ngat mai a. Chhim lal pathumte chu an in en hrek hrek a. Lalngur Zaliana thu lak hian Lalphungthanga bak a kawh lo zia lah an hai der lo. Chutah, Sesi Lalngur Dala chu a rawn ding ve hluai a. Lalngur Zaliana hmaah chuan an tlawmzia te han sawi nawn lehin, Lalpa, unau kan nihna hi tun hun atan hian lal lantir hram rawh khai. Lalphunga chungah hian hremna i lek nat bik zawngin keini hian kan tuar zawlel dah ang tih lah kan hlau ta riau a. Ani zawng, chhim lal zingah rau rau lal khawlian ber a nih bawk si avangin a laka hremna i lek hi kan tan a pawi thei a ni. Khawngaihin he i thu lak dan hi thlak ta langin rual takin kan thu hi rem i tum zawk teh ang khai, a han ti lawi rut a. Chu thu a han hria chu Lalngur Zaliana thin a thawk thut a. A feipui chhip lam chuan Lalngur Dala ke phah chungah chuan a han chhun ta sawk sawk mai a le. Lalngur Dala na ti chu a then chawk chawk a. Lalngur Zaliana lahin vawi sawm dawn a chhun sak hma chu a chawl mai duh hauh lo. Thinrim taka melh zui runin Lalphungthanga chanvo ka tuksakah hian Khawi lam lal mah in thu in rawn cheh tawh tur a ni lo ve. He lal leh a pasal tha te hian thlang lam lal te lakah pawi a tawk thui ber a. Kan naupang te thla hial chuan an phuba lam turin min ko a sin le. He thu ah hian kan lungawi zanna tur ka ti ang a. Chu kan thu lak chu Lalpuithanga chuan a zawm lo a nih vaih zawngin a khua kan hal darh vek dawn a ni. A ti zui ta cheu cheu mai le. Khawthlang lal te chu lawmin an lo thum hak a. An pasal tha te lahin Lalngur Zaliana thu meuh zawng a pasal tha rep rep bawk nen an ngaisang tak zet mai. Chutah Lalngur Zaliana vek chuan chhim lal te chu a han melh kual leh dun dun a. Hei hi nangni khaw dang te laka inremna chu a ni ang. Lalphungthanga tih loh khaw dang zawng te chuan kum khat atan chhiah inchawi ang a, chu inchhiah chawi tur bituk chu seno pakhat zel ni rawh se. Lalphungthanga erawh chuan thangkhat lian chhung chhiah a chawi tur a ni ang a, a thawh khatna atan sechal leh darkhuang a chawi tur a ni bawk ang. Heng inchhiah chawi te hi Kan pasal tha te chuan naktipah an rawn kai ang a, an lakah buaina in lo siam a nih vaih zawngin in nasa lo mai dawn a ni. Hei hi ka thu tawpna a ni a, a bak thu leh a awm tur a ni lo, a ti ta hmiah mai. Chhim lal te chuan kum khat chhunga seno chawi ziah chu na lutuk lovah an dah a, Lalphungthanga chhiah chawi erawh a lo berah kum 20 vel chhung chu a ni dawn ta. Thu leh nei ngam khawpin huaisenna lah an nei tawh der lo va. An kawi hruaite pawh hlavin an kimki deuh riau tawh a ni. A tawpah zawng chu thu chu an sawi nghet ta a, inrem nasa ui tanin Lalpuithangan vawk pasun nghak leh sechal a phet thlu ta. A tuk lamah a khawnawtin ruaipui an ṭheh a, he inremna hi Saihlum anga nge thei lo ni rawh se. Tih thu hmanga delh kilh a ni zui ta bawk a. A tuk leh ah chhim lal te hi an let leh ta a. Hetia an thu a rual theih tak chinah hi chuan thlang lam pasal tha inhawt buk leh mek te pawh mahni khaw lamah an let leh ta diak a. Tunah meuh zawng thlang lam lal te pawh an thla a muang khat tawh a. Tlangsir khua pawhin a kum leh lama an ram tuk tur an bihin Khawmuang tak hnuaiah hnapui lak zai an rel ve leh thei dawn ta a ni. Zathawma leh Partei te inneih ni tur pawh an tuk fel tawh a. Partei hruai tura kal tur te pawh reilote ah thawk nghal turin an inpuahchah a. Mahse, Lalte thu angin Chhimbialah chhiahkawi lama kal tur te an thawh phawt a ngai a. An zingah Zathawma te, Val upa Auchhinga te, Bawktuala te leh Indona a pasal tha thawk te kha ruat kim vek an ni bawk si a. Pasal tha Kapchawla leh Tingzawl khaw pasal tha Ralluna te, Sihmual pasal tha Tlangbuka te pawh Partei te khua Dizawl an kai tawh a. Val upa Auchhinga leh Zathawma te pawhin an kawi mi sawm nen Dizawl chu an kai ve thuai a. Hetia Dizawla khawnga lai tlangval te an han intawk khawm hi an thawm pawh a na viau mai. Thla eng ruih hnuaiah khualval leh tual nula te an inrim a, luhkapuiah chuan an ri chel chul a. Tualah lah naupangte thla eng lawm thawm pawh a tha dar dar hle a ni. Pathlawi lungleng zual ten an do lak te an hneh ta bawk nen. Lunglen zai hla an hrilh a. An nula rim te luhkapuiah chhepchher nen an zai hlarh hlarh hlawm a. Zathawma pawhin a nupui hual leh biakrem vek tawh Partei a ta hauh ve zan tak a ni a. Anni pahnih hi Luhkapui Sangparah an thu dun ve ran reng a. An han phun leh sap thin chu. An chung lam thla eng pawh ruih nen chuan an thusawi chu a inhmeh thin hle a. Zan rei lam pawh sawi lovin an inngheng zui chial a. In tinkai khual leh tual val te pawhin khawkhat mi ang maiin thukhat an vaw rual a. An titi kar lakah Lalmak pa tur Zathawma pasal thatna leh huaisenna chu a ri zing viau mai bawk. Zan rei tawh takah Zathawma pawh chuan ṭinzai a rel ve ta a. Partei chuan la thlahlel teh mah se, sum hmunah an thutiam tih ngheh nan an han inpawm leh chial a. Zawlbuk a kai hnuah Zathawma hian tual valte leh khual valte lo infiam luih luih tawh chu a fin ve thuai a. Mahse, ani hi zawng, khawthlang pasal tha te hotu nihna chelh hial tawh a nihna khualbuan an awl tir thung a. A tuk zing takah chhim khaw kai tura ruat bik te chu Lalmualah chuan an rawn inhawt ther fur a. Khawnga atang hian pasal tha pakhat theuh an thawh laiin tlang sir atang hian Zathawma leh Val Upa hi an thawk thung a. An kawi te pawh sawm theuh ni se tia an bituk angin an vai hian mi 56 lai an ni a. Hriam chikim nen an han inhawt buk thawm hi a ropui danglam hle a ni. Lalkhauh leh ropui Lalngur Zaliana chu pawn lamah a rawn pen chhuak a. Lalpa chuan khawnga lai pasal tha te chu nui sang chung chuan a han thlek kual hmasa te te a. A vaibel pet kawhin a han pak hlat hlat a. Chutah, pasal tha te leh an kawi te tana hriat tur pawimawh chu a rawn aupui ta. Keini thlangfate hian ralah kan nawr tlawm thak a, keini aia tam te lakah pawh kan thapui a zuai lo hle tih chu kan hmu tawh e. Pasal tha te u, inzarah nunau, tar leh hmeichhia te chuan nun famkim zalenna an hmu a. Kan hetih laiin sualna chu hrem lova se zawl chhuah ngawt erawh thil dik ber a ni lo ve. Inkaina khua reng rengah huai zawk in nih tawhna avangin inlek taka awm tur a ni lova. An nula te in inkai a nih pawhin tual val te pumkhattu nih tum takin an thupui lak inṭawngpui tur a niang. Loh thei loh a nih loh zawngin khawi khuaah mah zan khat bak inriak tur a ni lova. Tun tum ang bawk hian Kum tin chhiah kawi a thawk ho turin ka khuaah in rawn kai thin dawn a ni, tiin fuihna leh zilhna thu te chu a han sawi hmasa phawt a. Chumi hnuah an kai hmasakna tur theuh khua te chu a han sawi zui leh a. Khawnga te hian kaina tur khua an insem fel thlap a ni. Innghahkhawm nan pawh khaw chhung ni lovin ngawpui ril deuh lai ruat turin Lalpa chuan a hrilh a. Khaw sarih zinga lal tih mawh ber tur Lalphungthanga khaw kai tur hian Zathawma te khua tlangsir pasal tha te chu ruat an ni nghe nghe a. Lalpa in duh tawk a sawi hnuah an khawval upa chuan a rawn fuih ve leh a. Hetia an inhawt buk lai hi tual mite pawhin hmuhnawm ti zetin mual sir atang chuan an lo thlir thuap mai a ni. Partei pawh an kawngka biangah thlenu hnap chungin a ding ve ran a. Partei hian pasal tha te hnung lama a pasal tur Zathawma lak atang chuan a mit a la sawn phal ngang lo va ni e. Zathawma pawhin vawi tam a rawn mit mai a. An han kal dawnah meuh chuan Partei chu a rawn tlan chhuak ta nge nge a. Partei leh Zathawma te indinchilh hi tuma indem enah an en lo va. Kan hriat tawh angin Partei leh Zathawma te hi. zawl thuthlun fel sak sa an nih tawhna hian mite mitah an awm dan a lan mawi tir tawh zawk a. Chu a chhapah an hmeltha dunin an vanglai a la kai dawn chauh nen. Mitinte chuan anni indinchilh nui leh sak sak thin hi an en thuap mai a. A lo phur zual deuh pa ho te hial pawh ha hni dai duk khawpin lawm takin an lo then kuh thu hlawm a ni. Lal meuh pawhin a fate pahnih chu a en ning thei lo va. Lalnu lah bang lo. Taitea pa, ka naute chawm lai hi Zathawma chiah hian a chawm nuam thei ang tih lah ka ring e. Zathawma kuta a awm tur hian ka ngaih a ti tha em em a. A ni bak ka mipa rintlak lah awm thei hian ka ring lo a ni, tiin an pa chu a han hrilh ru sap a. Lalngur Zaliana lah pek a lo meng khawh hru ta mai. Lalnu chu inchhung lama luh tauhsan pah hian, E khai chu, ka chuan kite enkawl lai meuh pawhin ka makpa a melh tai dawn elaw? Ziki, Mark chhiat i tawh loh nan min vil zui hle zawng a ngai ngei ang le, a ti lut bui bui ta mai a. Lalnu mang ang chu biang sen tan tanin an pa thlem tur chuan a tlan lut ve vat a. Mualkil te erawhin an lalpa tha tawp thang chuan a phawk a chhuahin a duat lai an lalnu chu a han chhaih mang ang lui vel tih lah an hai hauh lo. Kil tinah an lo nui tha vek a. Lal inchhung lama lalnu in an lalpa a um lut hi bang awng karah an bih zui thap mai a. Lalnu mang ang lah in mittui tling piau in an pa khumpui kawma lo thu thim muk mai chu a han pan a. A hmaah chuan Dinnu zam pah chuan Taite pa, I mak pachuan hual ka han fak der ve mai lah i thik tak dah te zawngin kan mualpho mai dawn asin. Keite chuan ka ngur zalian tlangval hmeltha pa hi alawm ka ngaihzawn ngawih ngawih te chu. Khawi nge? Ka ngur zalian hmeltha pa min han en teh. Mawh, mawh tih leh an pa hawi tau ngut lai khabe a dawm chu a han rual a. A lam hawia a han kawih dawn lahin An pa chu a lo nuthlawi in la buan chak tan fun ta mai a. Mahse, pa ber Lalngura a insum zo ta ngang lo. Lalnu lah a lo zei thlap thlap bawk nen. Nui keh suk suk chungin Lalnu chu a han pawm zui chut a. An duh thala an han indi zui ngat zawng. Tar lam ni ve tawh mahsela an duhawm zual hle mai. Nupa meva inkai chhuakin an pasal tha te thlahna thu chu Lalpa chuan a va aupui leh ta liah liah a. Pasal tha rual te pawh chuan chhimveng lam khan an pan zui ta hal hal a. An lal ten an chah angin chhim khaw ram chin hrulah riah hmun an sual a. Helai hi khaw hrang hrangah chhiah an kawi fel hnua an pan khawm leh tur hmun atan an ruat nghal a. Helai an thlen hun hi tlai lam tawh mah se, therhlo i lo vehin an chhuak hlawm a. Zathawma pawh an kawi zinga mi Laituma nen an vak chhuak a. Laituma hi a u rual mah ni se, Zathawma hian a hruai zauh zauh tawh thin a. Laituma pawhin an kut hmui a kal that thin avangin vahpui nuam a ti ber thin. An thlang lam luite kama an tlak thlak hnuah Khawthim ruai tawh hnuaiah ram ar leh vahrit riahna an han hmu nghal pang a. An vanneihna in a chelh ve bawk nen vahrit riak khawm te chu an kap thlawn hauh lo. An thal fang chhuah apiang chuan a fuh hi a ni ber a. Vahrit sawm chuang khaiin buk lamah chuan an let leh ta a. An buk an kai lai hian An vai mai hian an lo phawk deuh hru vekin an hria a. Vak chhuak ve te zinga mi pasal tha kut hmui tak Zabuka te thian dun chuan an chet sual teuh zia an lo la sawi tui hle mai. Zabuka chuan a lu a han thing nawk nawk a. A khai, kan thiante sawi ang kha erawh a ni lo hle a. Chu tumpang chal chuan a khan ngai lah a zawh mai ka ring tawh der lo mai e. A pan lam kha khawthlang lam khan a ni miau va. Kan han bih zui dawn lahin a rima ra pawh hriat tur a awm zui hauh lo. Amaherawh chu, khatiang renga tumpang chal lian leh ki kual thui kha ka la tawng lo va. Ka rin danin chhak pasal tha khuai zinga tumpang chal kah tak hming tha zet pawh kha a lu ka lo hmuh ve tawh avangin. Kha ai pawh khan a ki chu a kual thui tih ka chiang riau a ni, a han ti leh a. A thian hruai kawl Luta pawh chuan a lo sawi ve sap sap a. A tawpah phei chuan Luta hian, Kha tumpang chal ki meuh ka zawng. Ka bang laiah han tar ngat ila, Laltin te awh ro tha ka nei a ni mai dawn si. A ki eng kual kulh mai te khan thla eng a chawi a. A lu bur lian tak chung lama a chal pheng duai mai te khan ka lung a len hial e ka ti. A ki chuar tawm ten tun kar a bak chhe kai za rual te lah khan a lu kha ropui an ti ve nge ni. A kalna apiangah an hotupa kha an vir luih luih reng a. Khati hrim kha zawngin an hotupa kha an chawimawi hluan bawk nen. An thlen chin chinah an ropui zual zel dawn a nih tak ber kha le, a ti ta hial a. Chu a tawngkam thiamna hmanga a han sep rawtuina thu chuan an tumpang chal hmuh chu a chawi lar nghal hle a. Zathawma beng pawh heng an thusawi hian a luh fuh kher a mai. Pasal tha te leh tlangval thenkhat te phur lah meichher nen an han inchhi hnuhnawh leh a. Zathawma pawh chu an zingah chuan a thawk ve leh ta hial a. Kawluta te thian dun vahna lai an pawh lai hian ngawpui kara thla eng zung lo lut thlur chung hnuaiah tumpang chal hniak hnu te chu an han zawng a. An meichher eng thlarah chiang takin an hmu zui mai bawk a. Pasal tha ten a hniak hnu te an han chian meuh hi zawng. An hawi phawk nasa zualin an thapui te a khur thei hial a. Hetiang khawpa tumpang chal hniak lian hmu tawh tumah an awm lo tawp mai le. Zathawma pawhin tumpang chal hniak chu lei a thu tung meuhin a bih kual nasa hle a. Amah lah a lian tawkin a rit tawk tih hriat takin lei hul deuhna laiah pawh a hniak hi a khuar thuk thei hle mai. A ek chhiah te pawh a tharin a la nam hak a, a zunna lai te pawh an hmu zui ta zel a. Mahse an hmaah tih tur pawimawh takin a hmuak a, hei hi an hlen phawt loh chuan tih hi an thupui a ni. Buk lamah chuan an kir leh diak a. Awle, bung 33na chu tikhan a lo tawp ve leh ta a. Bung 34na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.